Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Lalte lehkhabu pahnihna, bung 21 leh bung 22. Lalte lehkhabu pahnihna, bung 21 na. Juda lal Manasea. Manasea chu a lal tan tirin kum sawm leh kum hnih mi a ni a. Jerusalem-ah kum 50 leh kum nga a lal a. A nu hming chu Hefzibi a ni. Tin, Lalpan Israela thlahte hmaah a hnawh chhuah tak hnamten thil tenawm tak an tih thin ang Lalpa mithmuhah thil tha lo takte chu a ti thin a. A pa Hezekian a tihchhiat tawh hmun sangte chu a din leh a. Israel lal Ahaba tih angin Baala maicham te a din a, Aseri te a siam a, vana awm zawng zawng khi a bia a, an rawng a bawl a. Lalpan, Jerusalem-ah ka hming ka awmtir ang a tihna Lalpa inah chuan maicham te a siam a. Lalpa in hung chhung kawt lai pahnihah chuan vana awm zawng zawng tan maicham a siam a. Tin, a fapa chu meiah a luhtir a, aien te a ching a, dawi te a hmang a, ramhuai aien thiam zawl te leh dawi thiam te a ruai thin a. Lalpa mithmuha thil tha lo nasa tak a ti thinrim turin a ti thin a. Tin, Lalpan Davida leh a fapa Solomona hnenah, He in leh Jerusalem khua, Israel chi zawng zawng zinga ka thlanah hian ka hming chu kumkhuain ka awmtir ang a, Thu ka pek ang zawng zawng leh ka chhiahhlawh Mosian dan a pek ang zawng zawng kha an pawm phawt chuan an pi leh pu te ka pek tawh ram ata chu Israel te ke te pawh hi ka pen chhuah tir tawh bawk hek lovang a lo tih tawh inah chuan a seri lem a siam chu a dah a. Nimahsela an pawm duh lova, Lalpan Israela thlahte ho hmaah a hnawh chhuah tak hnam te ti ai mah nasa zawk thil tisual turin Manasea chuan mite a thlem thin a. Tin, Lalpan a chhiahhlawh zawlneite hmangin thu a sawi a. Juda lal Manasea hian heng thil tenawm takte hi a ti a, a hmaa Amor hote ai mahin a tisual nasa a. Juda ho hi a milem tein thil a tihsual tir avangin Lalpa, Israel-te Pathianin heti hian a ti, Ngai teh u, Jerusalem leh Juda chungah hian a hria apiangte bengkhing hnih ṭhawng khawp thil ṭha lo ka rawn thlentir dawn e. Samari tehna hrui leh Ahaba chhung dar mum khai chu Jerusalem chungah ka zam ang a, mi inthleng a hru a, a tilinglet ang maiin Jerusalem chu ka hru ang. Tin, ka rochan la awm chhunte chu ka paih thla ang a, an hmelmate kutah ka pe ang. Tichuan, an pi leh pute Aigupta rama an lo chhuah ta vawiin thleng hian ka mithmuha thil tha lo tak an ti a, mi tih thinrim avang hian an hmelma zawng zawngte man tur leh ral lak tur an ni ang, tiin a ti a. Lalpa mithmuha thil tha lo tak tia Judate thil a tihsual tir a, sualna tiam lovin Manasea chuan pawi khawih lo thisen nasa takin a chhuah bawk a. Jerusalem dung leh vang a khat a. Tichuan Manasea chanchin dangte, a thil tih zawng zawng te, a thil tihsual te chu Juda lalte lal lai thuziakna buah a chuang a ni lawm ni? Tin, Manasea chu a pi leh pute hnenah chuan a muhil a, Uza huana ama in bul huanah an phum ta a. Tichuan, a fapa Amona chu a aiawhin a lal ta a. Juda lal Amona. Amona chu a lal tan tirin kum 20 leh kum hnih a ni a, Jerusalem-ah kum hnih a lal a. A nu hming chu Mesulemethi, Jotba khuaa Huruza fanu a ni a. Tin, Manasea tih ang bawk Lalpa mithmuha thil tha lo tak a ti ve thin a. A pa kawng zawh zawng zawng chu a zawh ve a. A pa in milem rawng a bawl te chu a bawl a, chibai a buk ve a. Lalpa a pi leh pute Pathian chu a kalsan a, Lalpa kawng chu a zawh lo va. Tin, Amona miten amah an phiar ru a, lal chu ama inah an ti hlum a. Nimahsela, chu mi rama mite chuan lal Amona phiar rutu zawng zawng chu an ti hlum ta vek a. Tichuan, chu mi rama mite chuan a fapa Josia chu a aiawhin lalah an siam ta a. Tichuan, Amona thil tih dangte chu Juda lalte a lal lai thuziakna buah a chuang a ni lawm ni? Tin, Uza huana ama thlanah an phum a, tichuan a fapa Josia chu a aiawhin a lal ta a. Lalte lehkhabu pahnihna bung 22na Juda lal Josia. Josia chu a lal tan tirin kum riat mi a ni a, Jerusalem-ah kum 31 a lal a, a nu hming chu Jedidi, Bozkath khuaah Adaia fanu a ni. Tin, Lalpa mithmuhah thil fel tak a ti thin a. A pu Davida kawng zawh zawng zawng chu a zawh ve a, ding lamah emaw, vei lamah emaw a pensan lo va. Dan bu an hmu chhuak. Tin, Lal Josia a lal kum 18 kumin heti hi nia, Lal chuan Mesulama fa Azalia fapa lehkha ziaktu Safana chu a tir a, Puithiam lal ber Hilkia hnenah han kal la, Kawngkhar vengtuten mite hnen ata an lo lak khawm, Lalpa inah tangka an rawn dah chu chhiar sela, Lalpa in satu hnathawktute pe rawh se. Tin, anni chuan in chhe siamtu Lalpa inah hnathawk ho pe rawh se. Thingrem siamtute, in satute, in chhe siamtute chuan in chhe lai siamna thing leh lungchher an lei theih nan tiin Lalpa inah a tir a, amaherawh chu tangka an pek a te chu an en zui pui leh chuang lem lo, rinawm taka an tih thin avangin. Tin, Puithiam Lalber Hilkia chuan lehkha ziaktu Safana hnenah, Lalpa inah dan lehkhabu chu ka chhar ta e, a ti a. Tin, Hilkia chuan lehkhabu chu Safana a pe a, ani chuan a chhiar ta a. Tin, lehkha ziaktu Safana chu lal hnenah a kal a, lal hnenah thu chu a va thlen leh a. I mite chuan ina tangka awm chu an pe chhuak vek a, Lalpa in satu hnathawktute an pe vek ta e, a ti a. Tin, lehkha ziaktu Safana chuan, Puithiam Hilkia'n lehkhabu mi lo pe sin, tiin lal chu a hrilh a. Tin, Safana chuan lal hmaah a chhiar a. Tin, lalin dan lehkhabu thute chu a han hriat chuan heti hi a ni a, a puante a pawt thler ta a. Tin, lal chuan puithiam Hilkia te, Safana fapa Ahikama te, Mikaia fapa Akbora te, lehkha ziaktu Safana te, lalmi Asaia te hnenah chuan, Kei leh mipui leh Juda ho zawng zawng hi he lehkhabu chhara thu chuang thuah hian Lalpa min va rawn sak teh u. Kan tih turah he mi lehkhabu a ziak ang zawng zawng hi kan pi leh pu ten an lo zawm lo avangin kan chungah hian Lalpa thinurna chu a alh nasat tawh em hi, a ti a. Chutichuan Puithiam Hilkia te, Ahikama te, Akbora te, Safana te, Asaia te chu silhfen enkawltu Harhasafa Tikva fapa Saluma nupui Zawlnei Huldi hnenah chuan an kal a, an va bia a, ani chu Jerusalem Misnea awm a ni a. Tin, ani chuan an hnenah, Lalpa, Israelte Pathianin heti hian a ti, Ka hnena rawn tirtu cheu hi hrilh rawh u, Lalpan heti hian a ti e, Ngaiteh, he mi hmunah leh A chhunga cheng hote chungah hian thil tha lo tak ka rawn thlen tir dawn a ni. Juda lalin lehkhabu-a a thu chhiar zawng zawng ang kha mi kalsana Pathian dangte hnenah rimtui an hal a, an kut chhuaka mi tih thinrim avangin he mi hmunah hian ka thinurna a alh nasa dawn a, a mit mai dawn lo ve. Nimahsela, Lalpa rawn tura rawn tirtu che u, Juda lal hnenah chuan hetiang hian sawi ang che u, Lalpa, Israelte Pathianin heti hian a ti, I thuhriat chungchang thuah chuan he mi hmun leh a chhunga chengte hi tih ṭiau leh an chhe dawngin an la awm ang tih thu ka sawi kha i lo hriat a, i rilru te a nem a. Lalpa hmaa i inngaihtlawm a, i puante i pawh thler a, ka hmaa i ṭah avangin kei pawhin i thu chu ka lo hria e, Lalpan a ti. Chutichuan, ngai teh, i pi leh pute hnenah ka hruai ang che a, i thlanah thlamuang taka hruaiin i awm ang a. He mi hmuna thil tha lo tak ka rawn thlen tir tur chu i mitin a hmu vek hek lovang, a ti e, tiin a ti a. Tichuan thu chu Lal hnenah an va thlen leh a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.